Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Si Liansangpuia. Mizoram inthlanpui lo awm tura chu tumte tan hming pek loh hun chu vawiin khan a tawp a. Hriat theih chinah candidate 74 in hming an theh lut. Chief Electoral Officer Pu Madhup Vyas-a'n inthlanpui langtlang fel fai leh hlawhtling taka buatsaih a nih theih nan thawhna tha tak chhawmnun zel a tul a ti. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan Regional Rapid Transit System, RRTS, rel chak chi Rapid X train hmasa ber Namo Bharat chu Uttar Pradesh-a Sahibabad-ah a vai liam. Israel leh Hamas indawhna chuan ni 14 tling tawh a, Israel mi 10,400 chuang leh Palestinian mi 3785 an thi tawh. Mizoram inthlanpui lo awm tura chu tumte tan hming pek luh hun chu vawiin khan a tawp a, hriat theih chinah candidate 74 in hming an theh lut a, hming pek luh te hi naktuk a endik a ni ang. CEO office atanga thudawn danin Aizawl District-ah Mi 55 in nomination an file a, Lunglei District-ah 27, Siaha District-ah mi pakua in hming an pe lut a, Champhai District-ah mi 10, Kolasib District-ah 13, Serchhip District-ah mi 15, Lawngtlai District-ah 13, Mami District-ah 14, Saitual District-ah mi 11 an awm a, Khawzawl District-ah mi pali in hming an theh lut a, Hnahthial District-ah mi pathumin an theh lut bawk a ni. Vawiin inthlanpui chuh tura hming theh luh zawhah chanchinbu mite zawhna chhangin Chief Minister Pu Zoramthanga chuan tun tumah hian hnehna an chan ngei an inbeisei tih a sawi. Covid 19 hri leng karah pawh harsa chung chunga hmasawnna hna an thawh leh ram leh mipuite tana a tih chu ropui an tih thu sawiin anmahni pawhin engtin nge an tih theih zawk tih chu an inzawhna a nih thu a sawi a. Ram mipuite'n hma an lo chhawp hlen turin mnf party te chu sorkarah an dah ngei an rin thu a sawi a. Inthlanpui atan an party chu an tan leh zual a ngaih thu sawiin Chief Minister chuan hetih rual hian tuna an boruak tawn mekah inthlanpui hmachhawn chu an huphurh lo a, an hnathawh te avangin inthlan hmasa a an chakna vote aiin tun tum inthlanah hian an chakna vote a san zawk daih a rin thu a sawi a ni. Tuna kan boruak hnuhnungah chuan kan bial bikah phei chuan kan huphur lo khawp mai, kan political progress a tha a. Chuvangin inthlan hmasaka kan chakna vote ai khan tun tum inthlanah chuan kan bialah kan chakna vote a san zawk daih kan ring. RSS nena inzawm anga Rahul Gandhi-an a sawi chungchanga zawhna chhangin Chief Minister chuan an party chu Pathian leh kan ram tan titu an ni a, RSS nen inzawmna pakhat mah an nei lo va ti a. NDA-ah erawh chuan lehlam UPA an ni a, Congress lama tel an duh loh vangin Congress lo lam group NDA-ah an tel mai niin a sawi a. RSS a ni emaw, bjp a ni emaw political ideology-ah chuan an dang daih a ni, a ti. Tun inthlan chhovah Congress party aiin zpm an tha zawk. A rin thu sawiin an khingpui ber tur zawk an ni ang a ti a. Tun thlanpui lo awm turah hian bial 25 chung lamah chakna an chan a beisei thu a sawi a ni. Vawiina Dampa bial chu tura hming pe lut bjp official candidate, Mizoram State bjp President Pu Varalhmuka chuan tun inthlana chak ngei a inrin thu leh Dampa bialin kawngpui tha an neih theih nan hma a lak nghal tur thu a sawi a ni. Dampa bialah hian hun tum chu bjp kan chak dawn a, chuan bjp kan chak chuan kan hmalak hmasakna ber tur chu Dampa bialah hian kawng an nei chhe em em a, Dap chhuah atanga Marpara kawng National Highway ah kan puang ang a, chuan Ropui chhip atanga Kanghmun Kanghmun atanga Buarpui Chawbisaw National Highway ah puan a siam kan tum a ni. Kawngpui an nei chhe em em a, kawngpui an nei thin theih tawp chuan hma kan la nghal a. Chief Electoral Officer Pu Madhup Vyas-a'n inthanpui langtlang felfai leh hlawhtling taka buatsaih a nih theih nan thawhna tha tak chhawmnun zel a tul a ti. He thuivawiina Mizoram inthanpui nei tur chungchanga inpuahchahna a hova a pisa an thlirnaah CEO hian a sawi a. He hunah hian kumin inthanpui lo awm tur atana sorkar department hrang hrangte inbuatsaihna leh hmalakna hrang hrangte thlir hovin hmabak la awmte chu bituk chhung ngeia zawh hman a nih theih nan tan lak ni se a ti. Mizoram chhunga Assembly bial 40-ah polling station 1276 awm thu ta lan niin hmanraw mamawh leh awm ngei ngei tur a tih Assured Minimum Facilities, kawlphetha, inthiarna, tuiin tur, wheelchair, lawn theihna ramp leh furniture chhawp chhuah kawngah hmalakna te thlir ho a ni. Tun dinhmunah CAPF company 20 ten Mizoram an rawn thlen tawh thu tarlan a ni a, ruihhlo leh a kaihhnawih man chungchanga hmalak dan te pawh thlir ho a ni bawk. Mizo zirlai pawl MZP huaihawtin vawiin khan Congress Party-in candidate atana hnam dang pasal nei Miriam Elhrang char ding tura an ruat duh lohna lantirna kawng an zawh a, Mizo hnam humhim kawng zawh tia vuahin resolution an pass a. An resolution-ah chuan Mizoram rorelna sang ber Assembly House-a thu turin hnam dang pasal nei an duh loh tih an sawi a. Hnam dang pasal nei mla candidate te hnawla vote lo turin Mizo mipuite an ngen an ti a, Mizoram leh hnam humhim a nih zel theih nan a tawp thleng a, ke an pen tur thu an sawi a ni. Kan correspondent thudan danin tun dinhmunah Congress party chuan an thutlukna sawhsawn an tum rih lo va. Nimin khan MPCC President Pu Lalsawta chuan Mirem Elhrangchar din tir leh tir lo chungchang hi an party chuan an ngaihtuah ngun a, an party tan chauh ni lovin Mizoram tana rohlu nia an hriat avangin an din tir tih a sawi a. Miriam-i chu a din chungchang lo eng totu an awm ngei ngei ang tih pawh an ring a, bial tinah Congress chu ding lo vek phei se lawm tak tak an awm teuh a rin thu a sawi a ni. Anthurium Festival sangni 23 chu Reiek Tourist Resort-ah vawiin khan hman tan a ni a, Tourism Department Secretary Doctor Lalrozama chuan Anthurium Festival chu Mizote nunphung leh ziarang khawvel hmuapho chhuah ve theihna a nih avangin Festival chhimtu zawng zawng te chu hnam rohlu leh ziarangte ngaihlu zual tura tan la thar theuh turin a sawm a ni. He hunah hian Mizo hnam lam Pachhung University College, Chawkhlei Cultural Club, Government Hrangbana College, Zunleng Cultural Club leh Government Middle School Reiek ten an entir bakah MHEP Reiek ten Traditional Parade an nei a. Zaithiam zai hrang hrang ngaihthlak a nih bakah stunt show mi titlai tak tak thlir ho a ni. Hei bakah hian Anthurium Festival pual hian stall hrang hrang siam niin SVEP stall pawh siam a ni a. Vote thlak ngei tura intiamkamna signature board siam a ni bawk. SVEP Aizawl District Nodal Officer C Laltleipui chuan kan correspondent zawhna chhangin vote thlak tura infuihna campaign chu hlawhtling a tih thu a sawi a ni. IG lama naupang ho followers ngah tak tak te, youtubers te, chu mai bakah government officials te, election atana general observers te pawn min rawn hmuhpui a, tourism ho in hetiang platform an siam hi kan zuk hmang tangkai ve a ni Aizawl district in. Anthurium Festival hi kum 2006 atang khan kum hnih khat rokhawlna avanga hman loh zeuh bak chu kum tin a hman thin a ni a, kumin Anthurium Festival hian naktuk October ni 21 thleng a awh ang. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan Regional Rapid Transit System, RRTS, rel chak chi Rapid X train hmasa ber Namo Bharat chu Uttar Pradesh-a Sahibabad-ah a vai liam. Prime Minister Modi hian vawiin ve khan RRTS corridor kilometre 17 tuam tur Sahibabad atanga Duhai Depot inkar ami tur chu tlang zarh nghal bawk a ni. Thusawiin Prime Minister Modi chuan vawiina thil hawn chu ram pum tana thil chhinchhiah tlak a nih thu a sawi a, Namo Bharat train chu India hma hun eng tak hmuh theih a lantirtu a ni, a ti. Jammu and Kashmir-a hmun hnial lirthei che sualah mi pasarih an thi. Thudawn danin Jammu to Srinagar National Highway-ah Apple phur truck-in bridge divider a sut avangin a khalhtu leh conductor bakah midang pahnih an thi a. He truck hi Kashmir atanga Jammu pan a ni a, Kiswar district-a car che sualah mi pathum an thi bawk a ni. Israel leh Hamas indona chuan ni 14 a tling tawh a, vawiin khan Gaza biakinah thil pawk nasa tak hriat a ni a, hemi hma hian Israel sipaite chuan Hamas firfiak te inkulhna hmun za chuang an kap a, firfiak pakhat kahhlum a ni a. Israel sorkar hnehtu zinga pakhat chuan Hamas te hnuai bo turin Gaza Strip-ah hian lehlam sipai hmanga na taka luhchhuah an tum thu a sawi nawn a. Tun dinhmunah phalchin neiin Gaza-ah hian chhawmdawlna pek luh phal a ni a, mahse Gaza panna kawng awmchhun hi tihchhiat a nih bakah A hlauhawm hle nia thu dawn a ni bawk. He inbeihnaah hian Israel mi 10,000 chuang an thi tawh a, Gaza lamah hian mi 3785 an thi tawh bawk a ni. Chanchin thar chhiar titawp nan a tlangpui. Mizoram inthlanpui lo awm tura chuh tumte tan hming pek luh hun vawiin khan a tawp a, hriat theih chinah candidate 74 in hming an theh lut. Chief Electoral Officer Pu Madhu Vyas-a'n inthlanpui langtlang felfai leh hlawhtling taka buatsaih a nih theih nan thawhna tha tak chhawm nun zel a tul a ti. Prime Minister Narendra Modi an vawiin khan Regional Rapid Transit System rel chak chi Rapid X train hmasa ber Namo Bharat chu Uttar Pradesh-a Sahibabad-ah a vai liam. Israel leh Hamas indona chuan ni 14 a tling tawh a, Israel mi 10,000 chuang leh Palestinian mi 3785 an thi tawh. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.